Ole vo in hi kaushan hautena kan Hman April ni som pangani ka ani a vo in ni ya po hitian mangai inrong bolton sak inchong chai na tenain ti hian arem rem hiluchunga te kan inchong chai to na ti chuanin alo ol deuh te an oma tian kan inchong chai zoa te la inchong chai law hau kha tian kan invuan le zel ani a chu vo in ni ya hian kan Hman ani a fakla te sa in hun te kan manga ti chuan hei chul na hun te kan neya artui le thingpuin ti hian kan Hman te kha kan han chol ve a chutiang chuan vo in ni kan Hman hi tian lakal ve zel kha ani a tian hei a pa te anuna nui te auti atte thingpui in chol na kan neya chuan heng hun te kan man zuwa hianin in hmangai rong bol ton sakna chong chai te kha kan na nei zo kim lawa ti hian kan in hmang chhun zum le ngal mopa ti chuan in khom na hun te kan man zo a khan naktuk ni som paruka kan roi che na mi tur khang hu kha au sang te ate hian an run tho le awangin thalai haute khan kan in khom ban fela kan valawa chuan hei kaima kani a khang hu chung chang le kan kal dan te i chume lama kan in chen dan the karon soi zuaya hei an huan ram hi nuam em a chuan in phui nam la in a chen an local thu te kha karon soi le a i April ni riat le ni kwa khan hun kha kan mang to boka kan roi che na khang hu kha an tho boka chuan vo in hian an tho le a hei hi a u shat te ani aron in post zuaya chuan heta hianin thupoi mo kha karon soi le zuaya tin khang hu tui zia le a chan chin te akal zat te kha karon soi vel zuai boka chuanin aute I kan how tu kha adam lawa wangin damdo ina khana oma kaushanin kan Hman a tho ni na po kha aron mang ve thailawa thalai ten khang hu kan ve pa kan ho khan I han tlo ve lo kang ukan tia na tho koranen ipte puinen khan ama muturin damdu ina khan kan han kala chuan in kan hun te kha alo top to wang khan tian ama kharon chuaka ani po alo zia ve tu thu te asoya kaushan Hman a atel chak ve tu zia te kha aron soilo amati chuanin tlaila malaw ni to a kan ho dar hlum ta a ti chuan atuk ni som parukha lo thleng le ta a kan in khom na hun kha chu kan tilang tu lem lawa hun kha kan mang boka tian kan roi che dona thalai hautena kan ai rong bol na lai hau khatian kan ron tilang tu ngal dona autia ni a kinami kha chuan hei hi ruati le umanu ni an ni a an ni hian salat lam an lo boi puya an fel khop mai hei hi lal shat mo ya ni a chuan hei hi auma nga ki tui taka kan chu chhum tu ani a chuan helama hian hei thalai rual te auma shwai te ruat dikatte u tele auma matenu pa in khang hulam ten lo boi puya hei hi kan duat te ani a ami thi anum vak lawa wangin aron inwa dum moi khop mai chuan hei hi a pa le pi te an ni a chuan he tilama fatu lam hau kha an lo che swawa kan thalai te hi an fil ema chuan hei kan fatu a kan sanga kang thiam em mai tlangwal ma muana po sek thakop mai hei kholum le mai pui kara sanga lo kanga chuan hei kan thuk te hi tha ema mai la ani se an al tha a ma man tel te alo lai bel boka chutiang chuan kan in dei ve ema hei hi akan to sali kan maba kani a ti hianin hei hi au sang te ani a solaya loading so lal mengi niya hei hi auti te ani a ti chuanin roi che lam kha kan in pe chho chan dona fatu te hau kha an ron in bua sei chhota a kan nula tangwal chuan vor fil tak te kha fatu tur khanin an ron in bua saya sanga kan chum te a chek te phui nam le khang hu tau te salat le khang hu tui thak te atui pui te atam lu tu kani an han in bua sei chhochan mupa nula ruati te tlangwal ruat dikatte ma mate ti chuan hei cho ti an ron do chan do na ruat dikan cho te lo khor zung boka ti hianin hei an ei chak to hlom lu tu ka an ei rong bol hei atui thai ema kaipo hei artui kalau king vela kalau in posa in chung lama pui tling haute po in ruai ron kil turin an ron in bua sei chan ve bok
a ti chuanin hei an hando chan mupa kan chalai te hin fel matin kan Kohhran hi Kohhran lian kan nilem lawa Kohhran te kan nina chu pol dang hi kan ngai lo a kaima ni to ka hian kan hlim tlanga kan in hmangai tuna nuam hi kan ti ve a ti chuan hei ti te ma muan te au sang te changkai lo reng hi an lawa tian hei nulama shwai te mingmoi te ruati te hau tian an ma ni phak to ka an changkai veka kan nula tlangwal te hi chuan vor tak mai an ni a chumi siam la an thiam buk si a khang hu hi akan pa ngai te atau te atui te a hang te kan tlangwal duat te apu hei a changkai khop maya changkai lo kan lo kan ti to kha chuan hei in chung lama pulura te chung kwa te lal thiang te hau te pon tian an lo kil ve hlom bok ani a kan hlim tlang anu le tlan pui po chu an lo in shai ve boka ti chuan he lama ado kan lama pui tling hau te a thenin an lo kil ve hlom boka chuan hei pirami ni apon lama hianin kan kil nual hlom boka hei auma mate nu pa an ni a chuan hei ai rong bol hi an thiam hlom boka wang hianin kan ai tui thei kan ti to kha ti hianin hei chalai rual no pang hau te po kha pona an lo kila uma nu ni po hei alo in chop cheu maya chuanin hei kaima po ka lo chukur ta ni chu ka lo in po vela ti chuanin hailal mengi le pui tai po an thlenga vum khop maya si te hau anula vanlal shat rengi te omate chuan hei hi kan fatu hau kha atop lama an aya kan tlangwal rual der ken ai non par la nuwal rual kha an nia chuanin hei auti te ma muan au sang te adwat te ma mate ruat dikate omate hawin an kil ve boka an changkai an ni hi an thai ang tokin an lo bua saya ai le in te ti hian atop lama an lo ai ve chau hlom bok ani a he tilaya hian rasangi le shat te khan an lo ai ve puk boka chutiang chuan vo in ni kan hun hman April ni som paruk chu pathian zara tuang takin kan lo hmang zauta ani